Try ang e. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu. Zainen ka inbuatsaihna zawng zawng chu hlip thlain nangma min pek i thu chu Lalpa hei puang chhuak turin ka inbuatsaih a. Nang chuan kal rawh, kal mai rawh. I hnenah ka awm dawn alawm i ti ang khan Zainah pawh ka hnenah i awm leh dawn a ni tih ka hria a, i thlarau thianghlimin Lalpa min awmpui tlat a ni tih ka hriat avangin lawmthu ka hrilh a che. Helai ka unau lu inkhawm te leh YouTube lam lo ngaithla te pawna an lo hlawkpui leh an lo tangkaipui leh ngei theih nan khawngaih takin i thu chu mal min sawmsak ang che. Ka lei leh ka te min ven sak la, kan inkhawm chhung zawng hian uat lama kan kalsan tak te leh damlo leh a nurse te buai leh harsatna an tawh loh nan i venhimna pawh ka rawn dil nghal bawk e. Kan inkhawm chhung zawng hian chhung lam leh pawn lam min tibuai theitu laka min venghim turin khawiah ka rawn dil a, Isu, Zainain kan sawm che, ropui takin leng la i lal zia lantir ang che. Setana thaw awm thei hrang hrang te min ven sak a, min uap tlatna i kaihhruaina ka hmui kawngkhar min ven sak a min hawn sak leh turin Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Timothea hnena Timothea hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna bungli changana atang ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. YouTube lam atang te pawh khan lo chhinchhiah ila, kan phone app ah te pawh khan Bible te awm kha kan lo chhinchhiah in kan lo zir ve dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Timothea hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bungli changana. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm hreawm tuar la, chanchin chanchin tha hrilh lam hna thawk Thawk la, hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh tih ni sela, Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan hreawm tuar la, chanchin tha hril rawh tih a kan hmang dawn a ni. Hreawm tuar la, chanchin tha hril rawh tih kha thupuiah kan hmang ang. Hei Zainan helai damdawiin lo kal khawm te Tlang hrang hrang atangin lo fuan khuam fuan awm khawm kal khawm kan ni. Zainah hian nang erawh chu fimkhur la a tihah hian keimah hi Lalpan min etik a ni maw? Keimah hi fimkhur turin min duh a ni. Tiin thinlung kha pu ula ka duh khawp mai. Hei rawngbawlna ka neih dawn tan tir hian ka awphur ve em em mai a, ama erawh chu ka ko ah a tla tlat si a. Chulai tak erawh chuan Lalpa Zonan Tarsis lawngliana a tlan a, Ninevi khua simna tur thu au tir tura Lalpan a tir a tlan bosan ang mai khan tlan bosan a phat ka tum mek laiin he thu hi Lalpan min pe a ni. Chuvang chuan phat thei ka ning ka hre lo a, Lal Isua tlan bo san thei ni pawn ka inhre lo a, ka nin ang anga min pawm leh a ka thianghlim lo leh ka fel lo leh ka tlin lohna zawng zawng tlinga min puangtu tana ka tih theih chhun hi enge ka tlan bo san ang tiin ka inngaihtuah a, helai rawngbawlna hi ka chhunzawm ta mai a ni. Zailai lu inkhawm pawh tling lo in inngai mai thei, mahse kan tlinna cross zawk i thlir ang u. Lalpa min nghak reng. Tum kha chu Pathian awm leh awm lo ka fiah alawm leina. Mahni chanchin zelah sawi la tha ka ti kha. Kan venga ni dar kan vua biak in ken ko che ka dam lo ma pawhin rawngbawlin kan kal thin a ni. Kohhran upa hi ka zui a. Baptist a mi. Ta chuan biak in dar hi ka va thin a, biak in hi ka enkawl thin a, hlawh nei miah loin a thlawnin ka enkawl tawp mai ni. Chuan zanah chuan ka thiante kan bet thel a nih chu. Ka thiante kha chu an tap an tawng te an tap tui hliam hliam bawk si a, an va hmu chiang bik em ka ti a. Ka hmu ve bawk si lo. Lalpa i awm a nih chuan khawngaih takin min khawih rawh ka ti a, ka ding a nih chu. Hetia ka ding hi zanah a nia, mak deuh mai chu pawh thut hnawk ang min ka zawi tla hnawk mai ni a ka ngaihtuahna a ni ka ti leh a Lalpa i awm nih chuan ti leh rawh ka ti a chutiang chuan vawi thum ka awm a ni chu chuan ka lawm ta em em a chuan kan tawngtai nih chu kan inchhungkurah hian ka nitin a awm ka ni a ka nu leh ka pa nen then avangin tah chuan kan inchhungkurah chuan tawngtaina kan nei ngai lo a ni a mal te te chuan kan nei chhungkaw tawngtai kan nei ngai lo. Chuan kem kan nei a, kem kan nei zawh khan kan han tawngtai kan chhuak a, Pathian hma ka intiam a nih chu. Lalpa i van tirh ko leh i hriat ah vawiin tlaiah ina kawnah tawngtaina ka neih loh chu i tih tin min ti dawn ni ka ti a. Ah ka inchham laklawh chu kan haw ta alawm le. Chhung ta awm loh lai heta ramhnuaia ah cross marching chair inchham kha chu awl viau mai a. In ka thlenga chaw kan ei dawn a. Mi pasarih lai an nia, a dang tam tak bawk khan awm teuh a, tawngtai kha ka tum, ka zak leh deuh a nih chu. Mahse, Pathian nen ka lo intiam ve tawh sia, min khawih ang tih kha ka hlau ve bawk sia, i thutiam chu hlen rawh tih ang deuh khan maw. Chuan, ah, engtia ka ti ang aw, ka ti, ka zun hi chhuak sek mai ni, ka zak ve a ni, ka la naupang ve bawk sia. Tah chuan, he thui ka la hre miah lo a ni chu chuan. Rawngbawr ka hlen ngei kha ka duh bawk si. Tah chuan mikhual kan neih tlai ber kher khan leh nghal a. Tah chuan umm ka tawngtai dawn in duh leh mai mi chhing ula in duh leh chhing lo ula ka tawngtai tho tho dawn ka ti a. Kan inah chuan ka tawngtai ta a ni. Chu chu kan ina tawngtai a rik kum engzah hnu nge rik ang ka hre lo. A kum zat kha thawh lo. Chutiang chuan kan tawngtai a ni. Chuan kan ite manager hi a dam thei reng reng lo mai a. A khua siki a reh thei reng reng lo mai a. Vai a nia. Ka inkhawm kal dawn mi lo ko a, dawngte a ti, awi enge ni ta ka ti, inkhawm dawn a mi ti, aw khawm dawn e ka ti a. Christian ka nei ka inkhawm ang chu ka ti a. Christian a la ni miah lo ni chu chuan. Ani chuan ka khawsik hi a reh thei lo ka mang ang em mai min tawngtai te ti ni. A ka lawm rual rual khan ka insit a nih chu. Tah chuan ka rawngbâwl chu hlen ngei ka duh a, Lalpa chu ka auhsak ta a nih chu. Mak tak maiin kan tawngtai a tukah chu a dam ta var a, a hnuah chuan Kristian-a inpeihin tun thlengin Kristian tha tak niin an ramah rawngbâwlna a la nei a nih chu. Zainah hian kan hma awm hi ka tlansan kan tum, kan pasal duhzawng te, kan duhzawng te kan sawi a, mahse Lalpan rem a ti eng ang pawn in hmangaih mai la kan innei chuang lo ang. Lalpa zel i rawn ila. Tah chuan Bible-a nang chu engkimah fimkhur la a ti tawh. Mizote Kristian hi kan fimkhur lo em em mai a. Kan taksa te kan ti chhiat ru kuva hei kuva rai ka ei zauh zauh a pa hnah te a rai ka seh zauh zauh thin a. Hei sawm hi vei hnih vel chu ka dil tan ka hria. Ka chhinchhiah tha ni aw ka memory tha ve nia min ti lo ti mahse vei hnih chiah ni ka dil ni. Umm chuan Zu in nan te, meizial te kan zu a, kan ti bawrh vang a, Isua hi a cheng thei lo a ni tawh. Thianghlim hi kan ngai pawimawh lo em em a. Mi pakhat kan uat a, an lo tawngtai tih hmanah engtin nge tia, Dawngte khawnge a tia, a inkhawm kan tia tih enge tunge chu chu ka tia. Kan veng mi kha lo nia, tah kan veng tih leh khuta kan kohhran kan lawina maw kan veng mi a lo tawngtai nen. A tawngtai zawh ve leh khan rickshaw fare tur a thei thei chu min pe ru lo ti aniang. Khati ni khan tawngtai man kha a awm ve ni chu. Marawh chu mihring chuan chu kan ni mahse Lal Isua kan fak leh kan chawimawi hian a mi te tih hne chuan lawmman a pe thin. I rin chuan Pathian ropui chu i hmu lo ka ti lo che mi titu Pathian hi a daw ngai lo a nih chu. Zainah hian nang chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, nuam sa takin vanram i lo lut rawh tih inziak hi pakhat a awm lo a. Ah, tu tawngkam han hawh lawk ila, khau thau tiat pawn thai ran hi awm lo reng reng. Nuam taka vanram lut tur hian Lalpan min zirtir lo. Lali sawi min chhan zuah dawn pawh khan Kraws a hrawm a tawrh khan ka tui ha le a tih khan tumah pe tun awm lo. Engvang nge? Nangmah leh keimah vang a ni tu. Ser lian deuh deuh hi a awm a an ti. Ser te neuh neuh chu kan sawi lo a langsar zawk chuan a nak a an chhunna leh a kut a ke thir khen an khenna ser langsar deuh deuh pangaiin an then tai chu chu vanramah chuan ser awm chhun a ni an ti. Chu ser chu ser duhawm ber a ni an ti. Zainah hian hian ngaihtuah tih. Khawvel rosum nen, khawvel thil te nen Pathian rawng a bawl theih loh. Pakhat duin pakhat an huang a ti. Lal nih rawng a bawl theih loh. Sum ngaihna sual tin reng bul ni a ti. A dik khawp mai. Tum khat chu a rei tawh a. Engti kum nge aw damdawiin ka awm tum hian nia misual dot com kal tlang khan Aizawl a mi pakhat A hming kha ka theihnghilh ta drummers a nia USA awm a nia. India pawisa in min lo tanpui na cheng sing khat min rawn thawn a. Sing khat hi ka hak khat khawp mai a. Chuan pawisa ngah lo that loh zia ka hrilh dawn chu ni. Maw? Singkhat kha zanga tlang te sa tlang te nia tun hma zanga chu a len em kha. Modi sorkar hma dei kha nia. Ka dah thin a, a fang min a pulut a pu chhuah le tih deuh khan a bung tih ka lau si zan leh ka mut pawih tui lo reng reng sum nga ka lo tha lo reng reng ka ngei tawh sum ringawt kha awm a maw a bung tih ringawt kha ka rilru awm a e khai a lo tha lo ni lalpa hman dan min zirtir rawh ka ti a damlo kan ngai te ka kan a. Ka hlim em em a ni. Tin leiah hian engmah chuan kan nei lo zia Lalpa min hriat tir leh a, tum ka chu phone call ka dawng a, chu ka phone call i dawn chu Chhattisgarh atangin a nia a ti a. Vaipa ni Hindi in ka inbia a. A tuk leh lawk kha, a tuk leh zan lawk kha Lunglawn East BCM TKP a ka thusawi zan, thusawi tura min sawm zan a nia, rawngbawl kal kan tum a. Chuan i ATM card a thi dawn a ni, khi a lo na turin pin code kan lo thawn chang a, OTP a lo thleng min lo thawn let leh ang che an ti a. A rawngbawl lai nen naktukah pawisa ka la chhuak duh a, hman dawn si ATM a thiang tih eng thlarau in nge min bul ah te reng ni kan thawn ngawt a, min laksak ta vek a. Chuan ATM bulah ka zuk chhuak a, ka hnawh thin. Sang li la lak chhuah ka tum chhuak thei ta reng reng lo. Ka bul min nung te kan lo tiang chu ka kian an hawlh chhuak thei zel bawk sia. A tawpah balance kan check a thian parin an check rawh te cheng khat leh pawisa sawmli chiah min lo hnu chia cheng sang li chu lak chhuah har ve khawp ang tiraw. Ka chan vek a ni. Tah chuan bathroom kawtah ka kal a ka tawngtai Lalpa ka ei ruk a ni lo. Mahse doctor te kohhran min kanna te ni Lalpa en tih a bo vek ka ti ta Lalpa thu lo thleng chu maw. Lei a i rosum leh i thil neih chu an laksak chiah. Mahse vana i tana lawm an ka dah chu an laksak dawn lo che ni. Ruk rup an rek mahse an rek pawp lo vang a. I lawm an chu an khum na lo mahse lei a thil ah i rilru nghat suh la. Pathian a innghat rawh tiin Lalpan min pawl ta a. Chu ka lei rosum chu bo mah se, Isua lawmna nasa tak min pe, khawvel thil hi chhe thei lo awm lo, bo thei lo awm lo nih Lalpan min hriat tir a ni. Chuvangin Zainai khawvel thil ah i lo innghat em? I sum leh pai ka inngah nan i lo hmang em? Chu pawh chu chhe thei, zankhat thil thu a bo thei a ni tilo. Mahse, Lalpa i rin chuan vana lawman i khum tur chu hrawm tuar Lalpa i zui chuan chu vanama chu i tan lawman a dah chu chu i khum ang, i la ang, neitu dik takin an khum ang. A bula mi ni lovin i lawman Lalpa a dah sak che chu i khum dawn a, i chang ngei dawn a ni. Vanram kai tawk chiah chin kan piang thar tiang lo ti miah suh aw. Chiang taka kai tum tu. Kan thi nuam mite ne chanchin kan sawi ang, an sawi ang. Zu in ve thei deuh ilo nih chuan a rui peih em a, a tia a awm reng. No. Damdawi a ti nasa em alawm a awm reng. Damlo na deuh nih pawn a thi a, a awm reng. A na rei em a, dam rei phian ka ti. An ti a. Kan thuneihna ni miah loin a kai nge kai lo ang te kan lo ti a. Umm. Sawmi te, Julie te kha lo adjust miah su tu maw aw. Umm. Zainah hian a kai ang, a tla ang tih nun neih tu. Zainah hian Lalpan kan hnena sawi chu hrehawm tuar la, chanchin hralh lam, hna lam hna thawk la, i rawngbâwl kha hlen rawh. Zeinan kei chuan ka tih tur ka lo ti a, zeina damlawmpui tur te in tih tur in tih hian zan inah hian kei ai hian in ropui daih zawk a ni. Lalpa hminga in pen ngam chuan Lalpan a ngaihtuam che u. Hmanah bialnu ka nei ve maw? Ka inpuang ang. A hmel pawh tha. Mahse Lalpa ruat a ni tlat maw tawpah chuan Kan in tha then tawp a, tawngtai na in ka la in ka la then zui a maw? Chris rem rem in ti em? An tawngtai thlap a, thlamuang takin awm rawh ka ti a, rilru pawn reng reng suh se ka ti a, thlamuang takin duh loh avanga han inpet lum chawrh kha chu ka tih chi ni lo kei chu, tihian lungmuang te awm rawh ka ti. Lalpa hi ka dil thin. Mahse tunah chuan maw Isua aia thlan tur hi ka nei ka hre lo a, ka Lalpa hi a mawi ber hli lukin inphuar vel mahse ka damna ni i damna ni kan chiang em? Lalpa i hriat chian chuan maw zan khat chauh pawh amah fak lo in i awm thei lo vang. I la hriat chian tawk loh vang a ni mai. Zainain inngaihtuah tiang u. Lalisua ropuina te kan sawi kan sawi. Lazar te pawh kha enga te a tihdam. Lazar khan maw Isua tihdamna changtu kha hrehawm a tuar a Isua kha a zui sin. Zakaia pawh kha Isua chhandamna hmu tur khan a tlanin a tlan a, a hmu sin. Awlsam taka Pathian hmuh theih a ni kan tih reng lai hian awlsam taka ring zung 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 kai si lo chu an ro leh hma khawp mai. Isua tel hian thu a sawi theih. Pathian tel lo hian maw rawng pawh bawl ve thei mahse rei a beih ngai lo. Isua tel lo chuan, Krista tel lo chuan engmah lo mai kan ni. Zainah hian in ngaihtuah tiang u. A tawp na ber ka sawi duh thei hi ni. Kei chu fahrah te kan sei lian a, ka thianpa awm ve thuah fahrah. Ani chuan Isua aiin a tisa nawmna tur rawngbawl a thleng, dendrite te, zu te ina tikhan a tawpah chuan taksa chhe takin a awm a, a tawp a nun beidawng daih a awm a ni. Mahse kei chu ka re thei a, zuk in lo, ka fel van loin Pathian ka vuan tlat a, Pathian lo chu nu leh pa ka nei lo a ni tih ka thinlungin a inhrilh mawlh mawlh a, thil sual ka ti lo. Vawiin thleng hian ka la inchhir ngai lo a ni. Isua zuituten thil tha an hmu thin. Lal Isua vanga i buai loh pawn Setana vangin i buai dawn tho tho. Isua i buaipui loh chuan khawvel thil vet i buai dawn tho tho. Buaipui tham Isua, ṭahpui tham Isua, nunpui tham Isua, dampui tham Isua hi lo buaipui la, lo hlimpui la, lo ṭahpui la, lo nuihpui ve rawh tiin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka ṭawngṭai lawk ang. Lalpa. Nangmah buaipui lo khawvel thil kan lo buaipui na thin zawng zawng a i ngaihdamna ka rawn dil e. Misual ka ni Lalpa min ngaidam lo i ke bulah thupha ka rawn chawi e. Lalpa zaina damlo leh awmpui turna nangmah fang hun tha kan nei thei kan lawm e, lawmthu kan hrilh a che. I ram chu Lalpa lo thleng rawh se. Isua thil tih thei chu Lalpa lo thleng rawh se. Zaina thlarau thil hi min pe ang che. Kan mamawh che, kan au che. Damdawi in chu a dam lo awm zawng zawng hnenah Lalpa i ram lo thleng rawh se. Ti dam ngai te min ti dam la. Buaipui tham Isua, ṭahpui tham Isua kan lo buaipui, kan lo ṭahpui a, kan lo hlimpui theih nan che. Kan tisa leh kan thlarau mit khawngaih taka min tih min sak turin Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.